Awle, thirtu leh ngaithlatute in zavaiin chabai ka lo buk leh vek cheu a, RF Duati Live and Share channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, hei vawiinah hian kan kawng laih kha kan bialtu mla zawm tak Pu Papuia te leh a thiante ho in an rawn en dik a, kawng hi tunah hianin kawng chung lampang kan local council tena an siam ke kal theihna leh two wheeler leng an siam kha laih chah mek a ni a, hei hi nimin lampanga April ni sarih a an laih chah kha a ni a. Vawiin kan rawn update hun hi April ni riat kum 20 26 a ni tih te kan sawi hmasa ang a, chuan hei kan minister te pawhin an rawn en dik a, thla te an rawn la a, keini pawhin zawhna tlem kan lo zawt ve a tah chuanin hei hi eng fan atanga eng sum atanga khawih tur nge tih pawh ani pawhin fel fai takin min la chhang thei bik lo a, amaherawh chu thahnem ngaih thahnem a ngaih em avanga laih. Top phawt a ni tih te kha kan han sawi anga chuan departmental department lampangin PWD lamin estimate an rawn siam a a chutiang chuan laih tan a ni a sum engzat nge a awm a engtin nge tih zel dan tur pawh kha kan sawi thui thei lo a chu chu kan hriat tum ber leh ka sawi tum ber pawh a ni lo a vawiin ah hian ih mahse engin a lo kal rem chan takah kha chuan kan han zawt ve kha ania kan minister chuan tihian kan lai zel phawt ang a. A chawpin ngaihtuah zel tur a ni tih te kha a sawi a, kan lo sawi lang ve hrim hrim nih chu chulai chu maw. Tunah hianin kan local council te ih kaihhruaina hnuaiah JCB in uluk takin a lai mek a, hei helai hi high school government high school pan pheina kha a ni a, chuan keiin a hmunah ka en dik dawn a, ka en dikna hnuaiah tunah chuan kan lo en chho mawp mawp ang aw, ngun takin in lo thlir ang a, ka lo hrilhfiah pah zel dawn che u ni, umm lo ngaithla zel ang u aw. A rawn chhuahna tur kan en dawn a ni mi tam tak hre chak kan awm a kawng thar neih tur lawm em em te kan awm a helai hmuna he lampang thei piah lampang ho tan phei chuan thu lawmawm tak a ni a tunah hian ah kawngpui khutah vengthlang kawng kha laih mek a ni bawk a NH 54 national highway 54 ih khami kal. Zel a laih a la ni a kawng thlang zawk kha maw hei kawng chung min kha a ni ta a ni chuan kawng chung a min na zawn kha Hiriat high school atanga helai hi a ni ta tikhan kawng hi sawt atang sawn mahni ka vlog chuan ka rawn sawi tawh a sawt atang sawn khutah maw kawngpui atanga laih tan a ni ta a chuan nimin lamah khan two wheeler kal thin te tan kawng ih min siam sak. Ahh kan local council ho in min siam sak pawh kha umm helaiah hian laih chah a lo ni ta a chu chu helaia rawn kal thin te pawh khan in hria ang a two wheeler pawh a tlang tawh hrih lo a tunah chuan khami four wheeler leng khan laih mek a ni tih kha kan rawn inhriat tir a chuan hei helai hian kawng rawn tlang na tur kha helai hian a ni ta. Chu khulai khu kawng an laih mek kha a ni ta a ni veng thlang maw kawng thlang ah national highway zawk laih mek kha a nia khulai tute pawh an muhil ve thin anih khu tunah hian zing dar nga leh chanvel a ri lo deuh a ah zing naupang thawh hmain hna ka rawn tan a nih chu maw an sawi ve mai mai a nih chu chuan khulai khu kawng bun vek na kha a ni ta a ni khu pipe kal thup khu hmu em khulai thlanga mi kawng chung kal pawhna kha bung ta khulai thlang zawk khu direct in lang ta vuk mai a nih chu awmzia chu maw chuan helai hei ka dinna hi high school ah tlang high school ah bulah ka ding a nih chu maw tikhan high school atang khan hei high school a ni ta a high school atang khan veng thlang kha hmuh theih ta a nih chu hrethiam em khulai veng thlang national highway ber kha helai hian. Chuan kan kal phei ta zel ta a hei helai hianin a rawn chhuahna tur kha ih margin line kha mau te tak te an kham ve ve chu kan en dawn a ni saw sawlai chuan middle school kha a ni ta a ni chuan hei helai hi kawng rawn chhuah chhoh na tur kha a ni ta hrethiam em saw tuizem chhip zum vu awmna middle school saw sawn choka maw Theiriat high school middle school hei hi an choka a ni ta saw saw chuan hei hi an khen hi. Mau an khen zai zai khu in hmu ang khu hring thar vak mai an khen thlak zai zai hi khutah khuan a rawn chhuak chho dawn a ni motor kha maw chuan chu chu kan en thla zel ang a chuan tian a kal thla ta zel a ahh chuan motor kawng hi sawi rik dan chuan saw saw lai saw tihian high school kha awm ta ni tian a kal phei ta khulai khu ih vengthlang kawng kha a ni ta a ni maw chuan. Motor kawng hi sawi dan chuan feet kua ahh vel a zau a siam tur a ni a mahse in a theih dan dan in chu ai zau deuh te pawh a tih te chu an tum rilru deuh niin ka hria chhan chu feet kua hi motor tunlai chhuak thar ang. ah phei chuan intawh inpelh hi a rem dawn lo nih chu maw chhan chu side side a tlan a nih loh chuan kawng kal laka helai kawng laklawh a intawh chuan brake leh ngat ngat a ngai dawn chuvang chuan chu ai zau deuh hlek a ngaihtuah dan te hi awm se tha khawp mai dawn a mahse kan hotu ten ahh ruahmanna tha tak fel fai tak an siam tur a ngai ila. Tuna ruahmanna awm sa fit kuah chuan a ngaihna vak awm dawn lo nih chu maw chuan insul pel theih loh tih hetiang kan han kal thla leh zel ang a ahh kawng laih tur hi a thui tawh lo a ni khawlai khuan sawi tawh ang khan helai hi kan two wheeler kalna thin kha a ni a helai tlan thang chu a inhre vek ang a hei road block an lo dah a thingkung an dah a chhan chu kawng kha a kal theih loh a ni maw. Hei kei pawh ka peih lo khawp mai ka morning dawn duty dawn bawk sia tukin chu ke a khuh ah khut atanga lo kual a ngai dawn a ni heta tang hian maw kan in kha khawtah sawtah sawn awm ta heta tanga kual a ngai dawn a peih awm loh khawp mai a ka nghakhlel a nghakhlel ber tu te zingah ka tel ang ka ring helai kawng tlang hi maw nitin chhuah vahna a ni bawk si chuan hei helai hi two wheeler a kan tlan thin na kha a ni ta a hei tia kawng hi maw chuan hei khulai khu. A ni maw kawng rawn awmna tur zai zai chu hei ti hian te chho dawn ta khi khi lai khian high school bulah khian a rawn chhuak dawn a ni nimin khan kan bialtu m l a ah zawng tak pu papuia te ho pawn an rawn en a chuan tha an ti viau turah kan ngai a chuan hei helaiah hian. Khu kawng khu hmu em lo phut ta durh mai a hetia kawng kan tlan a hetia two wheeler kan tlan kual kha lo chhum ta hmawk a ni kan kal thleng ang a khulai khu maw kan kal thleng ang a hei tian two wheeler in kan tlan thla thin a tikhian khi high school ah middle school kha a ni ta a kan kal tawh hnu te kan en let zel ang in buai loh na turin chuan saw saw thei riat awm dan nih chu maw saw saw thei riat ahh. Veng thlang veng chak khi lai khi theirat tlang kha a ni ta a ni khi khi lai khian thing hliah chinah khian a awm a khu theirat veng thlang khu lai khu theirat mual maw tiang khan awm ve ta duah ta a nih chu chuan helaiah hianin. Umm an kal thla zel ang a helai kual kha ka harsat thin emaw kei chu chuan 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 hei kawng khu an lai pe ta vuk mai nghahhlelh awm ṭek ṭek asin aw helai hi helai hi helai hi umm kawng hi elh ve asin hmuh em khu kual emaw ti hian tian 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 chu khulai khuan lai phei tawh kawng hnuai pawh motor truck lian pui pui khu ding thup mai a nal lutuk. Tukverh minah phei kha chuan chuan hei kawng kha helai kawng two wheeler a kan tlanna kha lo chat ta a ni maw lo chat ta rum ta a ni helai hi tihian kan tlan thla a tihian kan tlan thla zel a kan tlan thla zel a khutah khuan hetah kawngah kawng piah kan chhuak kha a ni ta a ni chuan hei tunah chuan laih chah a lo ni ta a. Kan chhuk thla chin ang a kawng leiah hian chuan hei step ang deuhin a awm a hei helai hi an laih chah tak chu a lo ni ta a ni khi in hmu thiam em aw khi khi lai thleng khi khi tikhian helai thleng hi an lai ta a chuan kan kal chho chin ang aw chuan a view kha kan en lawk ang a hei an lai ta dup mai chuan hei helai. Tiang mau an khenna zel sirah hian an lai chho ta maw khi kan local council te hian che tha thei thak thak ania margin a inlo siam sak sa vek a a lai tu te tan pawh a awlsam nan chuan a ke a kal theihna leng tawk lek hian an lo siam sa vek a maw khi tihian an lai chho zel dawn a ni chuan a entry kan en leh lawk ang a hemi kawng ah tawn tirh hi maw. An kal leh lawk ang in kawng hnuai lampang chuan lai tan leh tawh aniang a ri vut vut mai hei hi sawi leh sawi hnu ahh department work a ni maithei a ka hre chiang bik lo a hei hi maw engpawh ni se kawng thar kan neih tur hi kan lawm a kan lo vlog ve tawp a ni hei heti hian khulai khu. A rawn chhuah chhohna kha a ni ta a umm kei chu engmah ka politicize lo a ih engmah hi maw kawng thar kan neih tur hi ka lo lawm ve em em a ih chuvang chuan mipui tena kan hriat a kan hmuh atan leh ahh kan hriat ve hrim hrim atan ka duh vangin ka rawn vlog ve hrim hrim ni hei kawng hnuai khu a lang det det a maw ma two wheeler pawh a leng chiah tawh lo kawng hnuai pawh khan maw an lai thla pawp pawp tawh a lei hi. Chuan hei te kan lo chhuk ta a. Kawng hnuai kan lo pawh tawh dawn a ni kawng a kawng hnuai te ka tih kawng tha kha maw kawng tha an laih tan na kha kan lo thleng thla dawn a chuan hei kawng hi an lai an thawk chak khawp mai a j c b hi darkar in an ruai a j c b hi thenkhat hi chu an thawk thiam em em a hna an thiam ti mai ang aw an thiam lutuk a darkar an thawh vang hian an thawk muang a ti mai ang kha kha an thawk thiam a ni ta darkar ang chuan maw aw chuan hei tiang pe chho ta vuk mai le a va nuam dawn tawh tak em phur awm si chuan hei tiang kawng thlang lampang min belh te pawh kha thenkhat chuan hlak mai thei a mahse engpawh ni se Pathian khawngaihna zarah a min sa chu chu pawh thla lo tur a ngai ila engtin maw tha fel fai takin an siam theih beisei ila khu kawng khu in hmu em tikhian kawng khu kawng hnuai kal pawh huphurh leh awmna em em chu kawng hi an in block thup zel a maw nimin phei kha chuan ruah sur nal nen khan two wheeler tan phei kha chuan tlan hlauhawm lutuk a hei kei pawh silchhunah ka lo indah lo a ka tia khi kawng kan kawng ve chhun khu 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 tikhuan an lo pawh thla ta e kawngpui kha maw chuan tichuan hian kan chho leh ang a tihian ah j c b in hna thawh hma ka rawn vlog sak zuai zuai che u nih hi. Chuvang chuan a kil kelh pawh kha engzat nge sum awm a engzat nge chutiang khatiang kha ka rawn sawi tum a ni lo a kan kawng tha neih tur lawmna avanga rawn vlog ve anih chu ka nih ve mai mai min lo hrethiam dawn u nia tihianin ka nghak hlel tawh em em a maw school naupang nei te kan nia kawng chungah kan awm sia veng thlanga kual dang dang hi an inawm thin a nih chu ve in a aw khi tikhian a lo chho pe ta vuk mai a. Chuan helaiah hianin mimal in tur a awm a helai hi middle school kha a ni ta hei tian chuan khulai khu veng thlang kawng hnuai ah kawngpui maw national highway ah an laih mek te chu a ni ta a khaw zau tha dawng dawng khawp tawh mai dawn a khulai lei khu lei vung an chhun khawm a ni ta maw kawngpui atang khuan khu truck khawi hmu ngak truck chin thlang lampang khu a awm khu. Lungpui ang deuh deuh te pawh a awm khawm a lung chhun khawm khaw khu lei vung an chhun vek tawh a ni ta chuan eh hei tian mimal huan te a ni ta a ni mimal huan atang khan kawng chung kawng a kal ta a kawng chung kawng atangin kawng pathumna a kal leh tawh dawn a nih chu maw khilai kha a bunna kha a ni ta a ni inthiam em u than tam tak chu kumin thleng khan kawng a bung a ni tih hi hrelo hi an la rawn tlan nasa em em a khualzin mite maw eh an han kal lui a kal suh kawng a chhia tih pawn an han kal lui a an han thleng a then phei chuan accident chho tep alawm te an tia maw khatiang khan kawng a tha lo tih hrilh chung chung pawh tlan te khan la awm thin a ni tih te kha kan sawi mai mai ang e chuan hei tian kawng thar chu kan lo neih tawh dawn ta a chuan khu khu lai khu khumi chin khu sethlun a ni ta khu pikin te te in ah pu ropianga te in a ni ta tikhuan an ni khu sethlun a lawi tawh an ni ta tikhuan maw sethlun helipad te khu an hmu phak em u khu an zoom ve hrim hrim ang e khu sethlun helipad a ni a chuan tiang khan kalkawng kha a buaithlak a nih chu kan problem rei tak kan problem kha tunah chuan. Siam a lo ni dawn ta a chuan tiang kan kal chho hrim hrim nge helai kawng an lo ah hian ih ka kal tawh a tukin chu hei road min block bur tawh mai a ni two wheeler pawh leng tawh dawn lo kha an tih bun vek kha maw chuan hei kawng thar siam kha a ni ta a aaa kawng chung ho te helai tlawh pawh thin kawng hnuai laih tur vur awm deuh te maw a kawng lei min hual vel nih chu kan veng chu furpui hma in zawh hman hram se kan duh khawp mai a thuneitu te lam pawh beisei aiin an che chak a hlauhawm khawp mai a hna an thawk zung zung hlawm a khu kawng tang motor tang te khu lo en ve pah teuh a tut tut an tih khu ri chur chur hlawm mai aw nal lutuk a ding phei chu maw an fit tan zawk zawk hlawm mai a ni. Umm huphurh awm tukin zing kal pawh haw min dang leh thup dawn chuan hei ah lei tha lei hrik tur pawh tam mai hri peih tan chuan lei vung thar lam thlai leh pangpar tan a tha em em mai lei tha nena han pawlh a hei hi land soil garden soil kan tih bik ho kha a ni ta a ni maw ka lo hrilh leh pah chu a nih chu. Eng nge ni garden soil chu land soil chu an ti ve ziah kha tiang hi a ni ta a ni maw tiang hi kan hri a kan hmang thin phawt leiah chuan hei tihian helai hian ka lo kal dawn a helai hi two wheeler kan chhohna kha a ni ta a ni chuan kawng bunna pawh kha. Inhriatthiam theih dan turin a ke pakawiin kan rawn lang e tukin chu maw zingkar boruak exer lak pawhin boruak thiang nuam em em a hei two wheeler kawng kawng phuah chawp te khi khi lai khi in hmu khat em em kawng bung khi maw kawng chhak atanga kan lak kawng bung vuk kha a nih khi khilai khi maw rawn vlog fo kha. Kawngpui kha bung chiang em em mai ni chuan khitah chhak lamah te khian khi kha awm leh maw hei hmaa kan kawng ve thin nia keinin kawng chung ho tlan ve reng la kawng hi an rawn siam zo chiah P W D ho khan chumi hnuah an bung kha nia maw ui awm tak a ni an tan chuan hai ha ka hah chu khulai khu. Nikum vel te pawh an buaina kawng laih leh lei min reng avanga mipui tam tak tibuaitu Lunglei South lampang min tibuai em em a he kawng bung hian ah chuan tunah chuan a solve na an hotu ten rang takin an han zawng chhuak leh a ah tian helai kawng bung hi a chhakah a kal dawn ta a ni maw helai high school tlangah khian hei a bung chiang em em mai a khu motor tlan te khu khu kawng khu bung hmawk mai a ni maw khilai khi zawmna a ni a a thui ve reuh em em a feet meter ang zawng hian meter 30 bawr vel lai anih ka ring a maw meter 30 leh pawh meter 50. Vel lai nen kawng leh kawng bung hi maw ka teh thiam chiah lo a ka rilru hian ka teh a chuan khilai khi kawng rawn chhoh na tur chhak leh khi a ni ta a ahh tihian an rawn lai a an laih na chin zawn kha khilai khi ni ta maw an laih pawp tawh na kha chuan tihian a chho zel ang a. Tikhian tah khian chhuak dawn ni hei kawng bung kha ka lo hmuh leh ve hrim hrim cheu nih chu khaw a lai tu te pawh an la muhil thuap mai a umm tikhan saw thei riat khaw chhung ni la chhuak lo a savan fam hram chiah chiah mai. Umm khati zawng kha vawiin atana kan en ho theih chu a ref duati love and share atang ka lo share theih che u a ni a eng hma lakna nge eng sawrkar sawrkar nge department lampang work pawh ka sawi thiam lo khi chuan mahse kan kawng thar neih tur hlim leh lawm avanga rawn vlog ka nih ve deuh mai chu a ngaithla tute pawhin in lo hrethiam ang a comment lamah te pawh. Tawngkam ngaihthlak nuam lo tak tak te kha lo drop lo turin ka lo ngen nghal che u nih chu a. Chuan tan kan kal ang a khilai kawng bunna kha kan thleng ang kan duh tawk ang aw. Ahh comment te pawh kawng thar neih chu tute pawhin kan mamawh ka sawi tawh ang khanin kawng tha ah hi chuan tlan te a nuam a thlen pawh a awl a nih chu hun time Waste loh nan te maw kawng a chhiat chuan kan in nghak khan a chin hmuh ang khan a in nghak a kan ding a school naupang tan phei chuanin tlai rawk na tham maw a ni zel ta chuan khawi hmun pawh ni se lei min kher loh ah pawh kawng a that chuanin ah km khat hi minute khatin a kal thei nih chu maw motor tha pangngai chuan chuvang chuanin ania ka han sawi than chhan chu maw kawng a that chuan inkalpawhna. Kawng a that chuan zin vei vak tan pawh thlen zung zung a awl thin ni kan hriat vek kha chung te chu ah phai kal thang phei chuan in hre chiang viau ang an tlan per per mai tiraw national highway ah kawng chhawng tlan chin phei kha chu maw an tlan vuk vuk zel kha tichuan hei kawng an laih na chu a lo thleng ta a. Kawng an leh bunna chu chuan ka chho ngam angem aw chuan ka chho dawn ni hei lung tawlh phah hrit lei vung ah hian kan chho dawn thin ang aw tah hian tah hian ka pawh dawn a lum em lo ang chu a ih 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 hi ui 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 ui. Aw aw ka thleng dawn ka thleng dawn ya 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 aw aw ka chapal tla leh daih mai ka va chhar peih tawh lo tak u dang ka chapal tla hmu em u ka chhar leh dawn ka chapal ya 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 hei khing an chhar leh lawk ang aw. Hu hu hu. Ui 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 aw a va han buai thlak tak em hei ka tarmit te tla maw e thil leh tho pawhin tan ka rawn vlog a nih mai hi a hei ha hei ha hui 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 hei ha ha hei rawn thleng leh ta e. Umm ha zawng kha ni rawh se hmel te pawh khi hmu lo mai rawh u mai phih loin ka kal a maw an vak chho a khawlai khuan chuan hei helai hi kawng kan tlanna inzawmna kha lo ni leh ta daih a ni maw tiang khan kawng kha a kual ta nuai mai aa eih eih thlir tu zawng zawng te an za vaiin bye bye leh vek phawt ule.